kan thil zawrh lai by fault tuna hi kan fak ve le dawn lo en vek ro tuna hi kan hong vel china ei hi left le right ani a hydraulic ani a smooth em ham bu to nu chuan hetia kuta han kho hi chuan a sak ve dewa tun mi hi right ani a kuta han khoi chuan sak ve deuh thin ani engteia kopza ani a tuna lang chiang deuh zawk theihnan in hmuh chian deuh theihnan ti han kan zuai a engo hi a fitting chu ni a fitting hi tlema aman ho a to lutuk lo a tuna hian a vuah tawh hnu kitchen an hman tawh hnu a video tlem kan rawn ti lang ve le ang hei enlo hriat chian zual nam kan rawn dah ve le ani ole alom ome